ka chanela kalau lom le veka cho tun tumakan en hole tur cho I mena changna movie hmuhnawm mai 2023 an ti chua FAHRAH tinia a top thleng milo thlir sak le effect donia he movie hi sek ming thang tak kuddo genga an how to pa in sual thiam tak mai cho anu le pa mai baka ama star thattu nia an pu chung chang ania thudik tak zon chua atum na lama ama ron tha tum tu te chu huai sen takin alo ma chon zel thina an puna hian thiam lo achang mai angem ti kan thlir ho don ani movie in channa chuan naute pakhat kholaya an hnuchhia top mai chu khosak har save tak nu pa te chuan charin an fa atan an lata daya naupang fel tak meya ro thang lianin a chung te po chuan duat takin an enkol sei liana naupang te ani lai tang to in solin master ming thang tak mai chuan training pe in soldan technique chi sang sang athiam der to ani suamang tam tak ama idea kum upazok te po ni thei khopa naupang talented ania a hming chu kiu fang ani kum engma zat nuwa suamang pol pakhat choron langin anril tram ema wangin in no por tumin tolai lirden khol buk chunga chon anron lut an how to pa chon ei tur tam tak mai chu acha ngal zung zung kil khata kiu fanga chu lo thu ve rengin lalfa pa an rubau ti hretu om chhun ania he filma chang tu pa ber kiu fanga chuan lalfa pa chu an kalbo pui hmangaih chan chua atum ta ani suamang how to pa chuan akhing pui chu kiu fanga ani ti a hriat chon hnung tol mai atum 那还不算慈悲，我请，但笼里的小兄弟，你是专程守候在此地方。凡是有人不讲江湖道义，是一个穿不暖吃不饱的江湖人，我不怕业火。如果你识时务的话，就该冲众怒难犯呀！他要打多久，我就打多久，一。suamang how to pa chuan ain bai pui pa chu kut do keng ming thang tak mai how to pa ani ti chu a hre chuak ta kiu fanga chuan suamang how to pa chu a thong hle ti chu puin an nuya za hle hlotling takalal fa pa a chan chu anu chuan sekli darak tenen anin mu khom na hmun tur lampanin kiu fanga le apol le chu chak thei ang berin an tlan ngal sekli dar jinga pakhat elder bai choron tong chuakin kiu fanga chu an sek phat san tua aron pu tamai 咱们帮内混入了一个外族贼子，说什么呢？你想说什么？马副帮主昨夜，我跟马大哥无冤无仇，我为什么要还？kiu fanga chuan phia ru kan tum ti chu a hre thiam ngal elder bai chuan fin fiana le kha master ma an athi hmangaih in a hnuchhia thu le kiu fangan master ma a tha lai mutu an om thu chu apuang chuak tamai midang ho po chuan a thu soi chuan oi hle a atha lai mutu chu tu dang ni lavin master ma nupui karai chu lo ni rengin chulai hmuna chu naron thleng ve chia reilo te hnuwa elder chu churon thlengin kumsom thum kalta thil thleng chu asoi chuak ta an hmel ma khitan sipai tenen anin bai na hmuna khitan nupa te chuan an nunna chanin an fapa chu an kalsana an kalsan tak naute churon thang lian zelin
kudo geng hau tu pa hial alo ni ta ani atia an zawai mai chon mak an ti in an geng hau tu pa an za le an chuan mai chu an mel mak hitan thla ani ti an hre chuak ta a elder ba e chuan an geng dan le hrei chu soi chuakin kudo geng mi le sa to phot chuan an sek leader chu a chan engwang po ni se an ti thin ur emo an za lawani chuan an thi sen mangin shemna an to thei thu chu a hriat non tir le ma serin lo takin fanga chuan chemte chu a lak sak 你们4位长老，我替你们上。凡事无愧于心。 chumi nuwa thudik tak zong chuak turin kiu fanga chuan an king chu a chu a san ta ni ral khata tangin thil thleng zong zong chu an kho then om lal ram op tu mu rong fua le a thui hruai nu la pathum te chuan an lo thlir ve reng chu ni in kiu fanga thu thlu na siam te chu fin thlak an ti zia thu te chu an soi hawa mu rong fua chuan le khaboru chuak turin solin tempula chuan azu i chu kal turin thu apeta ngala elder zo tho soi chu adik reng em ti fin fi atumin anu le pa muturin an in lama chona hoa ma se kong khara han hong chi mai chu anu le pa chhuat a lo le teng mai chu awa mutamai apa chu lo la tho trek trekin kiu fanga chuan kapa tu nge ka ni min hril ro atia ma se apa chuan chang man lavin a chat thlata ngala chuti lai tak chuan mong pahnih te churon thlengin kiu fanga chu anu le pa that tua chuan an ron pu ta chiam mai mong pahnih te chuan kitan thla i lo ni tak tak ani hi uile vok ipon ilak lak lo zok ti in tong kam na tak tak chuan an tong khum alan dan chuan nam hnuai hnung taka tangaron kal ani ti le master ma a tha thu chu khopui hmun tin kil tina adar chuak vek to ti na ani kiu fanga chuan anu le pa a phum zo hnu chuan an ma bawk khopin za na chibaya buk solin temple cholo langin kiu fanga master chu chaw ti hriat takin a lo tong trai a hnung zui tu te chuan tu nge ti na che ngati nge engma min hril du lo ti chu an zot ma se kiu fanga master chuan hril du chuang lavin chu pa chuan eng tik nie emo in chirin asol al sim ve ngei arin tlat thu chuan a chang let a hnung zui tu te chuan an chhuah san hnuwa kiu fanga chu a master muturin temple chunga chuan alut ruwa a master nena chuan khitan thla ani nge yem ti chu a zot ngal ma se a master chu alo thidai to chu ni in solin mi le sa zong zong te chuan kiu fanga chu man tumin an zui ngal ma se tlan chhuwa atum na lama an temple le khapoimo ruk chhuwa tum tu ruk ru pakhat chu a hmufu ta hlau mai chu ruk ru chu solin zirlai ang tak mai chuan a in thlak dang lam hi alo ni a kiu fanga chuan ama phiar tu chu a hriat rengin chhanhim atum ma se master zon na na chuan avasra kut pha powerful set mai chu a hmang ta ngala ruk ru chu a leng deuh lop chu ruk ru chu tu dang ni lavin azu i kha lo ni renga chu vele kiu fanga chuan chulai hmun atang chuan atan chhuwa pui ta dai mai chumizan vek chuan kiu fanga chuan azu ilung chu a vital energy hmang chuan ti damatum azu i chuan anunna a chhanhim sakawang chuan kiu fanga chu lom thu hrilin kalsan mai turin atia ma se azu i liam churin idea alo na sat awangin ti dam mai thei ani lawa chu wangin kiu fanga chuan a thiam lo ani ti chu hria in mo phurna alak tur thu a hril reilo te hnuak kiu fanga churan let le in thom no ro hak tur le arta chang ur chu aron ken saka atuk zinga chuan azu idin hmun churon thalo thutin kiu fanga chuan a vital energy hmang chuan a endik ngal a thiam na hmang chuan azu i hliam chu atidam kim vek thei don lo ti chu a hret thiam ngal ani 乔大侠， 找到薛神医，你就有救了。 kong laka chuan cholin azu i chu thei le thei lavin aron tho chuaka thilai pa chuan ti ti in solin tempula alu ruk chan chu murong chung kho chia lo ani mio awangin a master chuan solin lekha poimo chu aru chuak thei ani chuan
anu le pa dik tak a hril tur thua a intiam wang hi alo ni a naupang te ta tang to in anu le pa te chu a hmuh chak thin zia a hril chuan kiu fanga chuan a hliam ti dam thei tu tur doctor swe an pan phasak phot angai thu chu hrilin chumi hnuwa anu le pa te a zon chhuak pui tur thu chuan a intiam ani chumi zan chuan azu ile kiu fanga te chu thudun pa chuan ti dun le in kiu fanga chuan azu i hnena chuan khitan thla lo ni ta ila misual tak nge mi fel takani irin ti chu azot azu i chuan khitan thla ini emoni lo emo mi fel takeni midang tina du mel po ipulo ti in alo chang le tane a chan na chuan kiu fanga thinlung chu khoi hle in an pahni inkara chuan hmangaih na chu alo piang ta a ma serin lo takin azu i chu aron zual thut rang thei ang berin kiu fanga chuan doctor swe muturin a hruai ta ngala ma se chulai hmun chu a sek member zong te khom na hmun ania kiu fanga chu kan da thange ngei turani ti in achung thu chu an lo rel mek gate veng tu pa chuan kiu fanga an lampan ron kal a hmu rual chuan elder ta hril turin chak thei ang berin atlan chho ngal vat sek member zong te chu an hman ruan en chuan pung khom ngalin kiu fanga chu an lo ngak thap elder bai le karai te chuan apasal master ma atha awang khan phuba lak nge chu an dua ma se kiu fangan hmeichhe arom pom phei awang chuan an bei du bik lava rilo te hnuwa doctor swe churang kalin a tran pui tur thu chu a hril a chan chu healer ani in angin a puina dilaron kala piang te chu engmi po ni se atnar ngai lo wang ani ma se doctor swe chuan phut let nei in azui chhanhim nan chuan anunna a hlan angai thu chu a hril tamai 能为一位莫逆之交，他的命，我帮你了。 azu i chu doctor sui a room a chon mutirin sek member zong te ma chhon tur chuan a chhuk le ngal khovel pasal tha te chuan khitan thla min ti a kangai nat em ka zir tir tu kanu le pa mai baka ka thiate that tua min pu boka kanu na lak du tu a piang te choron chuak ula zu himin ron in puiro u ati ta mia mai chu vele karai churom pen chuakin ka pasal chu ikuta athia chu wangin he zu hi ka pasal aiwai in turkani hi atia chumi zuwa elder bai churon chuakin a phu tok hrem na apom thiam awang chun sa na chibaya buk elder pali te churon chuak vele in unaw ang mai ani thule melma an bei na konga a tho hlok thin ziate ama wangla dam ve mai ani thute chu soi liamin kiu fang chu ui tak chungin an thla liam ve ta a 人可以做好兄弟。 ato bera an sek member satlia kiu fang lo hove to choron chuakin kiu fang chu zu in pui aron tum ve rengot kiu fang chu musit takin anu le pa atha thu chun arak ta chiam mai 你不配！我跟你说， kiu fang thin rim tok chun a pe thal ngal top a che dana wang chuan sek member zong te chu a thong hle sek member zong te chuan kiu fang chu tha tumin an bei ron ta ngala kiu fanga chuan ama ron bei tu a piang te chu dim na nei mi lavina lo tu zal hmiah kiu fanga chu achak ema wangin en tiang pon be ron engang ma se ul sam taka ni thei mai chiani lo an sek elder unaw ang mai a en te po chu ama bei tumin anom pen chuak kiu fanga chuan bei let mai lo chu du thlan tur dang anei lova
anin bai boy lai chu karai chuan rem changa la in kiu fanga vaunan azu i chu alo man mak rin lo takin doctor suya chuan alo dang a chan chu azu i hliam a enkol tur thu in kiu fanga kha alo tiam to wanga ni ma se kiu fanga in ring lo lai chu 你明知道他们要你的。 Dr. Sue an apoina tak avi awangin kiu fanga chuan a special move dragon palm technique chu a hmangaih talawa ma se azu event him adu na awang chuan la tlom du chuang lavin ka thi don ta sa sa ka thi chil vek don cheu ati ta hmiah mai nui vak vak pain a hmil ma te bei tur chuan a ding chuak le ngat kiu fanga chuan hliama tak tuarin ni kho shelawa awm lai chu tu ti hriat lo chuan chulai hmun atang chuan atlan chhuah pui ta dai mai azui ve thung chu doctor Sue chuan enkol turin a hruai ve thung chuti lain murong fu choron langin arua mana siam chu akal tluang hle ti a hriat chuna hlim hle kiu fangan a sek member zong zong ti a hliam vek ti a hriat phei chuan songlal ram chu chhut zuina rem chang tak ani ti chu hria in alal ram ro puina bel cha turin songla ram chu bei turin a in buat sei tak ngala azu I churon langin doctor Sue enkol na azara chuna lodam tha to hle doctor Sue hnena chuan kaltir mai turin ngen lom lom ma se doctor Sue chuan ka enkol dam che ania I chuak ka phal hun huna I chuak mai turani alo ti mak kiu fanga chu ala dam nge a thi to nge ti po shelavin chin hriat lawa abo mak mai kha azu I chuan ngai tu ema wangin a lungai hle kiu fanga choron langin mer hriat lo pa enkol na azara chon adam chuak lo mai ma se kiu fangan tungi ani azo chuan chu pa chon a hril du tlat lawa anu le pa te chu bi tha tak ani thu a hril chuan kiu fanga chuan ka chung de dik tak I hria amo tunge ini min hril ro ati vele chuan tunge kan ni I hriat kha apoimo lo nangma in hriat chen kha apoimo zok ti pa chuna kal san dai chuti line azu I chuan tlan chhuah tumin ruam hmanna alo nei mek doctor Sue ang chuan in siamin veng tu te hnena chuan khanu khan min ron bei thuta atlan chuak dai zui ngal vat ro uti in veng tu te zong zong chu abum hloma an chhuah vek nu chuan doctor Sue chu aron lang hlol 我替乔大哥。 azu I chuan apuma chuan vitin kalsan mai atum doctor Sue chuan doctor kani hi kain ti dam le mayang khitan panin khanin chak lo khopang athi chuan azu I chuan adam doi zong zong chu a hal sak ta vek mai atuk zinga chuan azu I chan chhuah tomin kiu fanga chu doctor Sue chena hmuna chuan a vakal in kang chevek to chi chu hmu tur alo om tua murong fu chuan a ron bei thut 是男慕容 kiu fang hnena chuan songmi puite chuan phasan che in nunna hial la kan tuma ngatinge phuba la turin kan tho dun mai lawang ati chuan kiu fanga chuan mi tha ani lo ti chu a hriat chian ema wangin an tho dun theilo tur thu chuan alo chang let azui I ron zong ani mo ti pa chuan tlan chiat arwala kiu fanga chuan a zui ve ngal a zui na lama chuan song si pai ten
khitan nam hau salatana an man an ngai salai chu ava mufu chu vele kyu fanga chuan song si pai hau zong zong chu atuk zal ngal vek ache dan zong zong chu ral khata tangin murong fu chon alo thli reng chu ni in song si pai hau zong zong atuk zal vek ti a mu chuan kyu fanga chu a hne thei don lo ti chu hria in atlan chhedai chumi nuwa kyu fanga chu naute ani laya an charna hmuna chuna vakal rin lo takin azui chu aron lang hlol mai azu i chuan ni tam tak chung a zon to thu a hril kyu fanga chon khitan thla ani chu aza puilo thu soin anu le pa dik tak zon chhuwa na konga apui tur thu chu a hril ta a chung te a zon mu pui nuwa thingtlang khote tak te boina engma oplo hmuna ain bengbel tur thu soin azu i hnina chuan minzui ve du angem ati chuan azu i chuan kadam chungin ikal na hmuna pianga ka zui zelang che ti na lo chang let ma se chumi ma chuan master ma that tua pu tu te elder bai le karai te chu ring hlelin an ro man chu hialan pui turin ange na ni chumi zan vek chuan azu i chu karai ang chon in siam dang lamin elder bai an hnina chuan kyu fanga aladam thu chu a hril tamai fing phakar takin master ma kan that ti kha a hre chuak ani vai chuan phuba da turin aron let le nge yang ti in a soi thai elder bai chuan sekle dar thunnoya omve tho kania ti thei engma kanei lo ati chuan azu i chuan sekle dar jong tur chon vakalang ati ngal ma se elder bai chuan sekle dar duana chu mirror leka awm reng thu chu a hril ta chuti lai chuan kyu fanga chu sakor khal tu anga in thuamin an thu soi zong zong chu alo ngai thla vek a topa tual that tua an pu chan chu thu nei na an du lutuk wang ani ti chu a hre thiam ta ni chumi nuwa elder bai chu karai motor chona kal ngal vat an ro man chu a hlo thlin ngei tur thu a hril alan dan chuan kyu fangale azui te chuan buman tumti chu an lo hrelok sa fe khialo ni chu mai baka master ma that tu chu sekli dar duana alo ni hau lo mai da that an du awangin kyu fanga te khado tin alo bum mai hi alo ni a elder bai le karai te chuan in zom na thuk tak mai an lo nei ru reng ti chu aron lang chuak bok atuk zinga chuan phuba lak tumin duana chena in lampan chuan an kal ta ngala chulai hmun chu an vathlen chuan duana te chung ko chu an lowin tu boina samai duana chuan hmeichhe sang laka fa anei tawa fangin afa te tak ngil po chu a sang lava hmeichhe chu afanu ti po a hriat lawa wangin afanu thinrim na tuk chuan apa chu abai da chiam mai hi alo ni a azi i chuan apa atan apom lo thu chu hrilin a thi or lai chu pek le ta tum ma se a thi chu pai dain hamphu mang chuan a bei ngal kyu fanga lampan chuan a thlok phei ngal anuna a chhanhim wang chuan lom hle in a ina leng turin a som kyu fanga chuan phuba lak na rem chang tak ani chu ringin zan lama alen tur thu chuan a chhang let azi inu chu lo langin duana chu akop lor em wangin achunga chuan a thin rem hle na sataka anin hau boy lai chu pon lama chuan azu i chuan a lo ngai thla azi inu chuan hmeichhe sang akopa wang chuan alung oilo thu soin azi i chuan unaw nu dang anei thu chu a hril ta afanu dang omna hmun chu a zot ngal azi inu chuan mai tam tak le ngai zong tam tak inei mai baka fa inei treu boka ifa te ngai sakna pakhat ma inei lo wangin midang hnena ka pedai to ti in thinrim takin lo chhang let anin hau boy lai tak chuan azi i chuan apa chu aron bei thut
千错万错都是我的错，你们不要吵。 chuti lain azu I chuan an thu soya tang chuan an soi lai mek a fanu pakhat zok chu ama nge ani te chu a hre chuak ta alan dan chuan a thi or lai chu azi I thi a chhar tak neng khan ain ang che hi alo ni a anu le pa te an ni ti chu hril du lavin chulai hmun chu a chhuah san ta ngala chumi zan chuan azu I chu kiu fanga kianga chuan kalin anu le pa te a hria chhuah to thu po chu a hril du lava a chan chu ami pa hmangaih ber chuan apa tha atum ti a hriat wang ani azu I chuan anunna a chhanhim awang le adam lo lai zong zongin anunna hial chan huama atan aim pumpe ka wang chuan lom thu a hril non le kiu fanga chuan he zan hi aral vele tu matlo polo na hmuna ka hruai tel ve cheanga ran tam tak kan vul tu nanga lungkham nei mi lavin kan dam chung hun hlim takin kan hmang dun to ang ti in a suang to na te chu a hril chumi hnuah phuba lak tumin kiu fanga chuan dona chene in chu a pan ding ngal ma se dona chu lo om lavin a fapa chi chu hmu tur a lo om apa dona chuan anu le apa a tha saka wangin phuba la tura ron kal ani thu chu a hril ta a kati tur kati zo hnuwa ka chunga phuba lak iduani chuan katlan chelawang ati ta mia mai chu vele kiu fanga chu thin rim takin along omna hmun lampan chuan a let le ngal long chunga chuan dona chuan alo ngak reng chu ni in kiu fanga chuan azui chunga eng thil nge ati chu a zot ngal dona chuan a that thu chuan alo chhang let nun rong taka che dan zong zong chu hriat non tir le vekin kiu fanga thin rim la tuk chuan a 18 dragon pam mang chuan a bei ta ngala rin lo takin azu ichu apa tur ai tor tumin alo in siam danglam hi alo ni a kiu fanga hnina chon ngai dam dilin dona chu apa ani thu chu a hril ta apa chu ngai dam sham tura ngenin lui kama min hruai in tiam kha ila hre rengem ati zo rual chuan a chat thlata ngala azu I ruang chu anu le pa bula chon hruaiin thil omzia chu a hril ngal dona chuan anu le pa that tu ani lo thu le Misual pa an zon lai mek po chu ama ani lo mai baka master ma that nge ni ti fin fian na lekha a soi po chu azia ani lo thu chu a hril ta veka kiu fanga chuan duana anda tha thei nan elder bai le karai te chuan an mangrang kai mai ani ti chu a hre thiam ngal chu vele chak thei ang berin elder bai le karai te omna hmun lampan chuan atlan ta ngala railo te hnuah bai sai jinga omna hmuna chuan vathengin duana ka tha thei nan milo mangrang kai mai ane mo ti in thin rim takina tong khum atira tangin ama le karai te chu murong fuate nen chuan an lo thok ho reng ti a hriat chuan kiu fanga chuan thin rim takin khuvela hian nang ni ang mihring hi an tam em wanga lom boina le in dona a chhuah reng pha ati zo rual chuan karai chu aron leng chuak lop azi I chuan alai zon nu thi chan chu karai wang veka ni ti chu hria in phuba la tura ron kal chu an ni a karai chuan a hmel thana chu a chuan ema wangin azi I chuan kha kapodari hmang ve chin ro ti pa chuna vom ngal sia a hmela chuan em mai chu akang cheta vek mai chuti line pon lama chuan murong fole asipai te chuan an lo chang thap bai sai jinga chuan ama chhanhim tura ron kal an ni chu ringin nui sang pa chuna va pan nai ma se murong fu chu ama chhanhim tura ron kal chu alo ni lo na samai murong fu chuan a tho pui bai sai jinga le karai te po chu a zuwa lawa arua man na ang thlap chuan engkim mai chu kalin kiu fanga chu sipai ho chuan an bai ron ta ngala sipai ho chuan tam hne viau ma se kiu fanga chu a chak ema wangin an hne lo hle 做我大燕国的功臣时就来拿，等什么？走啊！我是来帮你的。 kiu fanga chuan azi chu ho turina tia ma se azi chuan ama pui turaron kal ani thu chu hrilin
apa ngun nam chuan mei chu apeta ngala ngun nam mang chuan sipai zong chu ol sam takina that vek thil thleng chu lo muin murong fu chu arom pen chuak murong fu le kyu fanga te chu nasa taka in bein an panhi chun in sual thiam tak mai an nia an chak dun ema wangin anin tum tok hle bawk anim bei lai chuan murong fu chu tlan chhia in kyu fanga chu hmun pakhata a hruai ta chulai hmuna chuan kudogeng elder le a thian hnai tak tak ruang loin khai tuar mai chu awa mutamai kyu fanga chu an kuta ain pek du lo wangin murong fu le asipai te chuan a thian tha tak tak mai baka an sek elder te chu that vekin an lo khai tuar mai hi alo ni 一直都有做英雄的执念吗？ murong fu chuan kyu fanga 18 dragon palm technique bailet nan chuan an chung ko martial art technique star shifting chu lo mangin kyu fanga chu azal der mai 方可成。那这执念是对还是错？ kyu fanga chuan a masterin thupoimo tak mai a hrit lai chu angai tu chuak lol chu vele murong fu chu che man lek lavin a bailet ta ngala murong fu a hne hnu chuan an sek member la dam ho choron pung khomin kyu fanga chu an ho tu pani le turin an nge na ni movie top lama chuan phaizol zau tak mai tu ma tlo po lo na hmuna kyu fanga chuan a hmeichhe hmangaih mai azu I chu phumin ain tiam na apui tlin thei lo wang chuan poi a thi zia thule a thin lunga chuan ama lo chu hmangai dang anei lo thu chu soin azu I chu hre tak chungin a thla liam ta a kyu fanga chuan ama le azu I hlim tak le in hmangai taka beram tam tak mai an vul dun lai chu in mit thla in ta hian to pani video hmu na milo ti ni chuan milo like sakula milo share sak le vek donia next movie hmuhnawm tak mai karon chuak le dona mila subscribe lo zong te milo subscribe vek donia next video kanin mule vek donia